Chibaile vekule tuntruma chuan fantasy romantic comedy film Penelope ti kan clear how don ani Will Hans te chu chung koming thang tak le ho satak ni in khotang te pon anja hle a ma se an chung ko fapa Ralph Wilhan chuan anom puinula Clara chungai zongin alo rai tlat mai peka Clara chu ne du ta tlata achung te chuan nui so in chung ko lian taka an mani an pui chu nei ti ran do ani chu thilawang chuan Clara chu in ti hlumin Clara nu chu afanu in tha wangin uicha achang nge nge a zana chuan Wilhar na te bungroma ram saril te chu zamin athil ti theina mang chuan chia chamta a Wilhan chung ko zinga no sen piang ma saber chu vokmel an pudor ani chu thil chu anil ru thatna manga ne tur ni in chu vele no te chuan mel pa nga ya puthei don chawani changkhat liam nuwa Wilhan mo te chuan fapa nei thowin changkhat liam le chuan ila le Leonard Wilhan se te chuan fanuan nei ta a masie vokmelang apu haulo chu doi thiam chicham anchunga thlentak lo wang chuan lom hle in masie ila chu leopard laka uire ti an she haulo chumi omzia chu anno te chu Wilhan chung komi ani lo ti na ni Wilhan chung ko zinga afanu ma saber chu Penelope ni in vokbeng le narang anei ta tlat mai an chung kwa chumi puiten soidu hle in an fanu chungchang po media ten lo thlir lok na sani Jessica chuan afanu chu tu ma mu phalawin reporter pakhat chuan a mela lo mu thoiwang chuan amit chu ti del sakmak bok Penelope chu thianga lan tirin tu man a mel mu an tum to lo nana ati ani chuan chiare ma chu afanu pon chwa phal saklawin afanu zai tur chuan doctor po an ron fo bok ma sia fanuan zai vai chuan anun na ta na poi thei tu thu doctor chuan a shila Jessica chuan an inami te chu vok sre bre reng ei phallawin Penelope chu fiam thu po voktia ko lo turin a shil bok Penelope chuan pon chwa chu chak ve hle thin ma se anu chuan a phal haulo afanuin mel pa ngai nei theidan konga pinta ka wang chuan ti dan tur tharangai to chhuaka doi thiamin alo soito nil ru thatna mang chawa ne theini ti she chhuakin afanu pom theitu tur mi pa zon sak chuan mel pa ngai nei thering ani dating agent wanda mang chuan a kopui tur mi pa zon sakin kumsom paryata ni thleng chuan ama mutu mi pa te chu antlan chita zel mai Penelope chuan in chwa san ngai lovin achan chu adam ve ti po tlang thanti ran du lo wangani ama mutu mi pa te chu NDA sign puini in ama lauto piang te chu anchung ko butler Jack chuan ashwai kirle china kumsari liam nuwa po ama milpui tur mi pa chu an lam hu zo mai lo nikha chu sumdong ho satak fapa Edward Humphrey Vanderman chuan lo panin ma se Penelope han mu meu chuan midang te angbok chuan atlan chinghala a hlau tak zitani ma se butler Jack an ani chu man lovin Edward chuan police station a athil mu rap thak tak mai chu a report ta mak mai le ani chuan lo oi sak lovin Wilhan chung kwa chuan chu thil chu ati top dan chon lo shina men mai Edward chu ri rubuaya chhoin atuka chanchin bunei tu te company ma a news chu ti top turin angena apa sum do nei na twar pha hlawani journalist pakhat lemona chuan au thom lo sha in ani poina mu ve to thosoya lemona chu reporter pakhat Jessica in amitalo ti del sakha lawni an pania in thurwalin phubala kan tumta a ama rim tu to roya aruka thalak ti ran tum ta mia mai Jessica chuan mehosa chia du wangin chu chu an buaina lian berani lemona chuan mehosa pa ngai tak mek sa shia in ani chuan gambling khelnan apa sum tam tak po mang doni ani chu roi tumin thalak ti ran tum ta ni atuka mek sa chu lokalin poisa don huwa chuan chu na tho chu remati ta a jacket hak tirin anwaya camera po an fit tabok Mexale mi padang te chu library a thutirin dar thalang lo oma chuan pakhat chia mu theian ni
Max chuan sofan huaya camera chu set tha in Penelope ron kal chuan midang zong chuan an mu vele an tlan cheta veka Penelope chuan thil thlengte chunga ya nei to in enga ama angai te chiam lo Max sa sofa thulai Penelope chuan muthutin phur tak chuan a han pana self ta le khabu le lai le a jacket ak thalai chu mutel bok Penelope local vele Max chu phuzokin ale khabu chu dokana da a amela muto empty Penelope chuan zotin enga ma ngai to lo chuan oti in Max chuan a chang ve mai boka an pani chuan enga mo chen in bia in Max kalma chuan atuka local le tur chuan a shil bok Wanda le Jessica te chuan lo thli ringin an limlu tuk chuan mit tuite ta hiala atuka Max chuan lemon le Edward ta mule in pona chuan a jacket ten han thlak sak le a Max chu ina lutin library a bok chuan Penelope chu lo ngak le ta a inti hartnan toys te chu lo khoin instrument itum thiamim ti dar thlang phena tang chuan Penelope chuan a zota Wilhan te chuan instrument chi sang sang ron rem khomin Max chuan han tum kwal vela Max music khoilai han mu te chuan Penelope chu ahlim hle ani atopa piano tumin Max kut chu aron khoita a Penelope mela mu chuan phuzokin mase hlau mel chu pumai lo chuan he kina kut chuan khoi han tuma mase camera chuan ala palta Max chu in thiam lovin mase Penelope ro chuan ama hlau to ranga iwang chuan tlan san ta dai mai Max chuan dan tum hle mase omzia nei lo Max chu chuakin Penelope a za wang chuan lemon chu athala ka pedu ta hau lo anni chu thinjimin poisa chu dilet an tum ta boka chu vele Jessica chuan anni chu muin Max chu spy anga an ngaya ani chu lo lutin Jessica in an chung ko angmi pasal nei tira du thole an cha ti bo do wanga ni ti ashe zui ta ni Penelope chu inchunga dingin ama chanpui tur chuan Max chunge na ma se theilo tur tho Max chuan a shila zana Penelope chu tlan bo tumin ama hun man chu du ta amai chu puana tuamin tukver tang chuan a chuak ro a Jessica na sha chwa meu chuan a tlai to hle ni anin en thareng to Edward le lemon po atlan bo thu che chuakin chuti lai chuan mi pui tam takte chu avoi khatna tan Penelope chuan a mu veta paka tekalin anu chu top na na ale to lo tur tho chil bok chumi zan chuan anu kat mangin hotelaria ka chuti lai vek chuan Penelope mel lim mangin Edward le lemon chuan Penelope bo thu niu sa an pe chuak bok ama mutu piangin dollar sanga pe kan tiamani Penelope chuan man chwa mai hlo wangin anu kat po mangzui ngam talo athalak chu sum manga shaldu in Edward le lemon chuan makti tak chung chuan an lo pom ta bok atuka Penelope thalak chu tlang zarni in khovel pumpui chuan an muta a ani chu zudora kalin meichia eni chu chiana asiam zui bok eni chuan a bike manga len puin chuti lai vek chuan Maxan athalak newspaper a mu chuan lemon chunga athin rim ngei mai an chui chian chuan Penelope du thlan na ngei ni thole azalen tho an chilta a chu thu chuan Max chu bena tiltir du na thin lung thar pe in a chan luitenen piano chu an tum le ta a thainga muzat nuwa Penelope chuan nun pa ngai tak mang chawin sarka sa te bara le ice skate na muna te kal thina thil thara te piangin achung te chu postcard te thon thin bok ni kha chu chung te mu in Penelope chu zudora abirungala chumi nuwa ni khoshilawa umzuin amai tuam na puanan han phel chuan a chian ten makan ti hle a hospital khuma tanga har chuakin reporter tam takten a thlan lak sak nuwa an khwa chuan soya hlo hle a ma se arin angani haulo mi puite chuan ngaina in milar takani ta zok tlat thlainga moza chung chu niu sa achanchin mu thin ni in amai re reng chu thupangai talo Edward tai ro chuan a mel chu ala hlau thawa a huat na te chu mi puima tilangin apa ti thin rim zui bok apa ming thatna tan Penelope chu nupui tan hual tumin anuina thlem fe nuwa Penelope ponalo pompui ta a chuti lai vek chuan Max chu Spiral thwa maruk wanga manani tholi mon chuan sha in tanina chuan atloa mase Max chian te pokar alo khelpui chin te po lo omin makati hle a mase nuwa thudik tak she chuakin Max chu mi ho safa pani lovin minaran ve mai zo kaloni aming dik tak chu Johnny Martin ni in poisa le do ta wang chuan Max ti ming alo pu zo kaloni anin nei ni lo thlen chuan
athalak mi puite ne na pho lang tu chu amani tho edwa ta ngei chuan soin Johnny ana nei theilo chan chu mi ho sa ngei pasalata na anzon sakwang ani tho she chuak zui bok Jessica in thudik engkema shiat nuwa edwa ta chu la nei tirala tum fana in nei na edwa ta chu I pasalata ni pomemti Penelope an zo lai chuan angoi fe nuwa ai ti na chang ta a in chunga tlan lut ngalin anu chuan a zui ngala amel danglam theina chuna ni thonu chuan a soibok mase Penelope chuan amel chulung oi taka pom thu soin chu vele ni khoshilo chuan a zui ngala ahar chua nu chuan anar te poron pa ngai ta vek meile chuan chia chu ril ruthat na chuan a hne ta lo ni Jessica Khan mana ta toy yom danang khan imoi ti tongkam lo mang fo thin se chu kha an chia kha are na ri to le zwalang atuka Wilhan Butler Jake chu inata chuakin Jessica chuan lo let le turati ponom zia nei lem lo mase Jake chu which lo ni in an chung ko tor na chu hunrei takata alo thli thlai ring zo ka lo ni Penelope pon Wilhan na umna in chwa sanin elementary school a horticulture zirtir tu na thoka Halloween an man tum chuan Johnny chu mu tum le in partin hwai hotna chuan vokmai korne na in thwami na kal tabok anin biak chuan Penelope ani ti Johnny chuan she chuakin anin fop ta vong mai reilo te nuwa an pani chuan Penelope no pangte chu an thon tho shilin limon chuan longa tangin a lo thli ringa chanchin botan Penelope mel tharlak sakhan tum chuan a thei hau lo an lim mel chuan a ti beidong ani he thon thu hian thu puimo tak mai min hnut chia moina tak tak chu kan mela ni lovin kan thin lung zo ka lo ni Penelope ang hian mei chitam tak po in sidna kan nei ni mai thei mase mishing zong hian moina inang lo tak tak kan nei chewani khati zong kha he movie a kan thler ho tur chu ni e